Pathian Thuthianghlim Timothe lehkhathawn pakhatna bung khat changa thinlung thianghlim leh chhia leh ṭhahriatna thiang leh rinna dik tak aṭanga lo chhuak hmangaihna nei theih nan chu chu ka ti a ni. Mi ṭhenkhat te an kal kawi avangin chu chu an pel san a, thu lawi lo sawina lamah An kal ta zawk a, chang 18 atanga 20 zawin ka fa Timothe hmana chanchin an hrilh lawk thu te ang khan chu zirna thu chu ka kawl tir a che, chungah chuan indona tha chu i do theih nan rinna leh chhia leh ṭhahriatna thiang tak pawm tlatin Mi thenkhat ten chu chu palh paih thla in rinna kawngah chuan lawng keh chhia angin an keh chhe ta a. Chung zingah chuan Humenaia leh Alexandra an tel a, Pathian sawi chhiat loh an zir theih nan anni chu Setana ka pe a ni. Kan thlen chin atang khan hmai sawn zel ang u. Thu thianghlim kan chhiar kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Chhia leh ṭhahriatna thiang hman dan tih hi hmasawmna pakhatna atan sawi ka duh a ni. Mi piangthar kan lo nih hian sual kan nei tawh lo a ni lova, kan mihring hlui te hi a ngai ngai tein an la awm thap a. Amaherawh chu Pathianin kan nunna chhungril lai berah hian kan thlarau awm kha a kai tho va, sual khawih bawlhhlawh theih miah lovin tunah hian Pathian min venhim sak tlat a ni. Hei hi a mak hle. Kan ngaihtuahna te chu bawlhhlawhna chi hrang hrang duhamna tein a tih khah reng lai pawh hian chutiang huna kan hman atan hriatna thianghlim tak thlarau hriatna hi kei chuan kan ke atanga kan lu thleng hian sual huna au chhuahpui tur tunah Pathian min dahsak tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi i hman theih phawt chuan Timothe hnenah indona tha ah hian i lut thei ang. Indona tha ah i lut thei ang a ti a ni. Hei hi ke penna atan pawimawh lian tak mai ka hmuh chu ni a. Zaninah hian sual nei lo ho kan lo kal lo va. Piangthar tawh chunga eng eng emaw tihsual kher lo pawh tuipui Pathian thu ni lo, ni leng lenga min ngaihtuah tirtu tam tak kan nei a. Chutiang hun laiah ngat pawh chuan he thianghlim rengna thuruk hi kan chhungrilah Pathian a dah tlat a. Chu a dah tlat mai a chu. Ngaihtuahna bawlhhlawh chi hrang hrangin a kan mihring hlui a khawih lai hian ringtu thutak fa chuan ama ngaihtuahna bawlhhlawh chauh thinlung a nei tawh lo va, thinlung sual thei lo thianghlim tak hi kan chhungah Pathian a dah tlat a ni. Chu chu zaninah hian a ni tih i taksain a awih hunah bawlhhlawhna hei mihring hlui hi Pathian a ti thianghlim lo va, mihring a ti thianghlim mai a. Kan taksa a ti thianghlim a, kan thlarau a ti thianghlim a, kan nunna a tih thianghlim tawh pawhin mihring hlui a thianghlim ngai lo. Iksik a nei ziah, huat a nei ziah, hemi a thianghlim lo hi bawlhhlawh phah tawh lo turin Pathian chuan zaninah hian a thianghlimna hi vanah dah lovin nang leh ke hnenah hian tunah tak hian thianghlim takin a dah tlat mai a ni. Tichuan chumi zawn atanga ke i pen thiam chuan zanin hian sual nei chungin i thianghlim thu puan chhuah tur a awm ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Huatna neia, thinurna neia, ngaihtuahna chi hrang hrang nangmah an awm nuk nuk lai pawh khian vanah ni lovin i ruang dum zui ngei khan. Thlarau thar, thinlung thar, chhia leh hriatna thiam, mihring thar, sual khawih fuh lo, Lalpa faka aupui tur tunah kan hnenah theuh a awm. Chu chu a ni tia ka leh tha a kan tan phawt chuan kan thlen chin atang hian sual a awm lai pawha thlarau a khah san daih na Lalpan min pe a ni. Pathian fakin a mawh se. Hei hi a pawimawh ta hlein ka hria a. Kan hnung chawlhni kha ka birthday nia, kum 61 ka full ve tawh a, a nuam hi ka ti khawp mai a. Kum 61 chhung chuan Kum 13 chiah sikul ka kai a, a dang zawng deuh thaw chu Pathian thu ngaihtuah a, ka kum mil ang zel a buaipui ka ni a. Kum 30 chuang zet evangelist ka kal ve tawh ah hian enge ni nih tak ka neih aw ti tein ka ngaihtuah a, chutah chuan Ka hma lam ka la thlen loh nia ka ngaih ber zawng zawng a thianghlim. Taksa rilru thlarau Lalpa nia sawisel bo nih tur hi kan ngaihtuah hian ni thlawt a inhriat theih lohna in min phuar rei a, a ni Lalpa'n Engtikah mah bawlhhlawh lo turin a thianghlimna hi kan ke phah atanga kan lu thleng hian a dah chhuak a ni. Chu a dah chhuah tak maia chu i thlarauin i taksa la chan hmain i thlarauin a chang a. Chu i thlarau chu keimah i tih ve hun apiangah i sual lai berin thlarauin i khat thin dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! In van thawm set set em? Kei chu nuam ka ti lutuk a hei. Zaia pawh hian ka chau viau a ni. March ni khat atang khan ka la chawl miah lo a, ka la ti char char a. Nizanah Khawzawlah dar hnih thleng kan meng a, ka mu leh hman si lo a. Motor in ka rawn kal thla a, program ka hmu si lo zanin chu pha mai ila aw tih hi ka ngaihtuahna a chang reng a, kan kan mu kan thu pawh hi mumangin min rawn pawlh deuh chuai chuai a, mahse chutiang lai tak chuan mut chhuak khawih fuh lo hi kan la nei a ni. Hallelujah! Mutchhuak khawih fuh lo, kan chauhna ina a khawih fuh lo hi tunah hian van a ni lo, i hnenah khan Pathian a dah tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu keini zawng kan chan bik hi kan van nei hle. Engvangin Mara chuan chelai leh der, ek lung ang, tho lung ang engmah lo hlawm, Kan ni chuti chung chuan min ngaidamah kan chawl a, tunah chuan engtin ngaidamtu in a thianghlim hi vanah dah ta lo chuan bawlhhlawh ber te chungah bawlhhlawh thei lo a dah a ni. Hallelujah! Sual in a inlar nuai nuaina chungah hian sual khawih fuh lo tunah Lalpan min pe a ni. Chu tak mai chu kan hrechiang tial tial a. Ka zawng zawnga Lalpa hmangaih tur hian harsatna pakhat mah ka nei ta lo va. Aw ka va lawm em, Lalpa! Raldo hlapui a aw Israel tu Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin chakna zawng zawngin i eng zawng zawng nge ni kha khang khan in hmangaih tur a ni. A tih hi la thlen loh angin ka ngaihtuah a, tunah chuan hmangaih lo tur hi kan man fuh ta a mihring hlui chiah hi a ni. Hei lo zawng hi chuan zawng zawngin Lalpa a hmangaih tawh a ni. Hallelujah! Hallelujah! I mizia kha chu a hmangaih dawn lo tih han hria la, a hmangaihtu i chhungah Pathian a kai tho tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan hla a, Aw Lal Isu nang chauh lo chu vanah khian tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu tumah ka duh dang an awm lo tih hi tui em em in kan sa thei. Sa thei si hian hmangaih dang hi kan ngah leh em em lawih si hi dawt kan sawi nge kan sa tui viau bawk sia, duh dang hi kan ngah hrep bawk si a. Nitin Isu ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a tih lai hian a Pathian lo zawk ka khi ngawih ngawih che vawng vawng che hi kan nei teuh bawk sia. Kan ti kan ti a, a ni a channel a hran hi a lo ni a. Zawng zawng a Lalpa hmangaihtu channel hi i chhungah a awm a ni. Hallelujah! Sual tih bawlhhlawh tawh lo hi hnenah a awm a, i taksa thih pawh a thi lo hi hnenah a awm a, taksa thar i nei a, chu tak mai chu taksa zui apiang te chu an sual Lalpa'n hlate khuah a um bo sak thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Zanin hian thlarau a i thlah hun tur dawh suh. A lo lut tawh dawn miah lo. A rawn lut nge lut lo tia lo dawh huau huau chuan lo lut tur a awm lo va. Sual a khat turin eng ei tih chuan bi ti miah lova sual i khat i nih kha awih la. I tih chuan lova sual ei khat ang khan i ti miah lo hian Pathian thianghlimna i hnenah khat a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu chu tirhkoh pawhla hunah khan Heumanaya te Alexandra ten chutiang a ni lo, chelei leh der bak kan ni lo, keimahni lam an tih theih kan nei chuang lo, min khawngaihna bak tih hi Alexander ten an lo thlir tawh a. Pian tharah kan engmah thar a awm lo, keimahni lamah thar pakhat mah a awm lo tih zirtirna hi Kan zingah mi thenkhatte chu chutiang kawngah chuan an pen tak avangin rinnaah chuan lawng kehchhia angin an kehchhia a. Paula hunah a lo awm tawh a, vawiinah pawh hian kan tawk a ang. He ka mizia hian Pathian a ring ta ngar ngar a ni lo va, amah awm rinna kha kan chhunga dahin kan thlarau a pe a, Isua bak a ring ngai tawh lo a ni. Hallelujah! Isua bak hmangaih thei tawh lo i nei a, sual i nei zawng zawngin a, a tihbawlhhlawh loh Pathian lei thlarau inkawp avang chuan zaninah hian thlarau a khat i ni. Hallelujah! Hallelujah! Nuam in ti ve em? A va han hlawk thlak mai mai e aw. Tirhkoh Timothe zia hian chhiar zel teh u. Kan pi leh pu te chena kan lo neih chhia leh tha hriatna thiang chu tan tlatin a ti a. Zing thawh pan thluak fim ngaihtuahna hi a mawi sawi kan ti a. A ni lo phiawk a hma ni. Engmah in a pawlh lo. Hriatna thianghlim hi vanah ni lovin i chhungah khan a awm a ni. Chu chu thinur emaw ngaihtuahna bawlhhlawh in emaw a khawih lai che ngei hian chumi dona tan indona trai luh theih nan i mizia sual vek huna Sual lo Isua mai ni lovin i mihring thar kha Lalpa'n amah fak nan a kaihthawh sak tawh che a ni. Hallelujah! Chu chu han hmang ula, tun pawhin ka chhun hlek chuan ka mut a chhuak nghal mai a, ka chau ve lutuk a. Mahse chumi ka hman erawh chuan mut chhuak kha khawnge hla te khua. Hmun chhuak chim lo nun hi kan la nei hle a ni. Hallelujah! Chu chu a hmangam apiang te chu he khawvelah hian an thiin an thi lo va, an sualin a ti bawlhhlawh lo va, anmahnia thinur iksik leh ngaihtuahna tha lo lo kal vel hian an Pathian fak a dal thei tawh lo a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah hian kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u. Engtin ngaihtuah tawh a kan inrin leng lo hi pianthar hnu hian a ngaihtuah vak vak thei nia mawle. Inhmeh lo zet zet hi keimahniah hian an rawn leng leh khup khup a. Lo kawm ngaih ve phiau chuan an ngam pa chawlhkar thum thum an leng a. Khatia khawi zel chuan a neitu ang mai an awm a ni. Amaherawhchu chutih lai tak pawh chuan Lalpa chutiang i dona turin mihring thar i chhungah a dah a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu mihring thar hmang chuan tunah hian kan kut te kan ke te hi chumi ngaihtuah feeling Chu chu concentrate tlat la. Lalpa Thianghlim avang hian lamna khawp a lo awm leh mai. Hallelujah na khawp a lo awm leh mai. Chutah chuan kan na chung chunga kan dam thu puan theihna a lo awm a ni. Pathian pawhin awm rawh se. Kan pachhe hle chung hian. Pathian hausakna in min tihlim thei a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kawngthlang te hausak chuan min tihlim pha lo, kan ta ni ve lo. Mi ruai sangkhat nei chuan min tihlim pha ve lo. Pathian hausak erawh chu vanah ni lovin kan chhungah Lalpan a dah a ni. Hallelujah! Pathian thianghlim te, hmangaihna kha te, a fing te hi mi dang fing kan engthawlpui thei lo a, Lalpa fingna erawh chu vanah a dah lo va, bel leh siam chhungah hian a vai tunah a thuk ru a ni. Pathian phei rawh se. Chu chu zaninah hian han hre chiang leh zual teh u. Chu chu ke penna pakhat tur a ni a, a nun chu kan nei tawh kan hmang ngai lo. Pathian thianghlim thu kan sawi a, keimahni thianghlimah kan ngai thei rih lo. Hmangaihna kha thu kan sawi a, keimahni khahna a ni tih kan taksa leh kan kain a tan hun apiang kan taksa in a chang thin a ni. Pathian thawi ram rawh se. Hei hi zaninah tam tak sawi ka duh lo. Hei hi inhawn a, in tih nghal phawt chuan tunah hian ke i pen nghal a ni. Ke pen turin ei. I ke lam i ngaihtuah chuan sual nen i hmeh bel a. Thlarau mi chuan an taksa leh Isua thianghlim an hmuh kawp thiam a. A han hmuh kawp meuh chuan sual la awm hi chu a zungzam hi a lo pawn lang khawp mai hi a lo ni a. Chu ai riltaia thianghlimna thuru Pathian a dah a, chumi hmangtu apiang chu engmah ti thei lo ni lovin Lalpa duhzawng ti theitu kan lo ni ta a nih hi. Hallelujah! Hallelujah! Miin engmah ti thei lo hi thlarauna emaw an ti a, Thukna emaw an ti a, Lalpa erawh chuan ama thil tih hi kan thlarau hnenah a ṭawm a, kan thlarau hmanga kan taksa kaihhuai a awm apiangin Lalpa duhzawng tih nan kan kut hi Lalpan a sit lo a ni. Hallelujah! Kan ke hi a sit lo va, kan aw ṭheuh hi a sit lo va, nang chuan mi aia i hmelchhiat hi i kimkitpui viau mai thei. Pathian erawh chuan a enkham thei lo che a ni. Hallelujah! Pathian fak tur chuan kha kha aia hmelthat a tul tawh lo. Kha aia nulen leh palen pawh tul chuang lo. Khatia i nih dan tak khan Lalpa hmel a lang fiah thei a ni. Hallelujah! I i hai inthuah dan khan a lang fiah zawk. Chu tak mai chu khawiah mah hian kan hmel hi va chhuang viau dawn ila tluk lo an lo tam. A tha ber emaw ti ila a chhia kan lo ni leh. Lalpa hma erawh chuan ti chiang hian a khatin Pathian min pawl duh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Zaninah hian nanga kut tehlul hi a iai lo tak tak tu hi khawvel an awm lo. Min hmangaih kan tih kan nupuite pawn min hmet buh chhiat viau ni awm thin. An en peih lem lo hun kan thleng fo a ni. Lalpa erawh chuan a thianghlimna in a thuam reng a ni. Hallelujah! Pathian thawi ram rawh se. Chuvangin zaninah helai hi Paul-a'n a lo buaipui tawh a, Humenaia te, Alexandra te, Phileta te, Mi pariat meuh an zirtirna pawm loh an awm a, chung chuan tunah pawh thawh lehna chu a ni tawh, a lo kal tawh dawn lo. Tiin Asia ram Kristian tam tak chuan nawr chhia a. Khaw thenkhat kan tlawh duat duat a thutak fa, inkhawm tawh lo, chawhmei nei lo, tawngtai nei lo, inkhawm lo, inthlahrung lo, zing thawh pawh inkhawm tawngtai chuang lo, ul pathua tho tawp thuk em em a inngai hi an lo tlar fer fur a. Aw ka ṭah hi a van chhuak, Khawzawlah zan hnih ka rawn riak a. Hmeichhe te te hi an tawng pa em em a, zahna chang pawh an hre tawh chuang lo va, at huai an ni a, Pathian an sawi chhiat pawn an zak lo tiang mai kha thutak fa zingah hian ka hmu a ni. Engvang nge an taksa Pathian a pawl lo hi a dan tur an lo ngai tawh? Thlarau leh chuan Lalpa pawl fuh lo taksa nei hi a peih lo a ni. Hallelujah! Hmai phih lo ai Pathian pawl lo a hreawm zawk a, kam chhuah lo ai Pathian thu thar tawn lo hi a hreawm zawk a ni. Chu chu a dawnna tur chu van a dah si lo a le, kan chhungril hi amahin a khat vek a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tih kha tum suh, i sual ai khah pawh kha i tih kha a ni chung lo. I tih loin a lo khat mai. Chu chu hria in i tih hmain a chhungah a ti thianghlim nghal che a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu thianghlimna chu i hman apiangin Lalpa i hmu ang. Tumah thianghlimna loin Pathian an hmu ngai lo. Kei ka thianghlim sia nang nih thianghlim tur a ni. An tih hi Petera thawn hnih kum thum chang 31 ah. He pawn lam vun tih thianghlim hi a ni mai lo e, chhia leh tha hriatna thiang a Pathian hmel lamna hi a ni zawk a ni. Hallelujah! Hallelujah! Zung lo, hmuam lo, in lo thianghlim lah hian ka intlan siak zel ang, a tha. Amaherawh chu sual bawlhhlawh ti thianghlim tu ni lo. Ngaihtuahna bawlhhlawh ti thianghlim tu ni lo khan kha a ti thianghlim theih chu sual khawih lo chhia leh thahriatna thiang hmanga mahni taksa silfai hi a ni zawk. Hallelujah! Hallelujah! A han nghawr fuh ve che u sel chu in mut chhuak chu reh ve chiang a mak tak a ni. Chu chu he kan taksa hian tunah hian keinin kan la lut a ni lo, khawngaihtu in phu lo hnenah lo dah tlat a ni. Pathian kawhin awm rawh se. Chhia leh tha hriatna thiam tan tlatin chumi awi loin mi tam tak Kristian te chuan kal liam a, thawnthu lamah an peng a, thuka pau khauh pui pui an sawi a ti. Nang erawh chu Timothe, indona tha chu i hman theih nan. A pawimawh ber chu nangmah i tih buaipui thin dona tur kha i chhungah nun thianghlim Lalpan a dah a ni. Chumi hmanga nangmah sual i lampui san daih a, i thinurna a ngaihtuah mul mul laia i Hallelui san daih chuan midang ta pawh i va hnawt chhuak thei ang. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu zanin hian a Han tih tir chin chu ka chak mang e aw. A mak ka ti a, he chhia leh tha hriatna thiang tih hi thuthlung thara vawi 70 chiah awm a, but piangthar lo chuan an nei miah lo va, thluak hriatna chhia leh tha hriatna chauh an nei a. Mi piangthar danglamna chu thluak hriatna chhia leh tha hriatna a ni lo. Thlarau hriatna sual pawl thei lo hi tunah hian i hnenah khan Lalpan a khat in a dah a ni. Hallelujah! Chute chung chuan i thinur anga i ik sik anga min tih dan te chu chak bik lo ang, lawksawp teng, that daih teng emaw an phal sup sup ang. Kha kha chu phar mai mai rawh se. Nang chuan i thianghlim thu au pui rawh. Hallelujah! Nang chuan i dam thu au pui la, Pathian nei kha laiin Lalpa hausakna hi kan mitmeng ti zautu ni rawh se. Kan ban vai ti zangtu ni rawh se. Chu zel chuan leiah hian min ti nun nuam thin a ni. A thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se.